Ole, tun video hian class 9 unit 1 chapter 2 sets kan khoi do na ma sa in sets kai noi class 8 lama kan lo zir to kan en luk nga objects kan na ya objects chu enge ni kan ti chuan a definition hian any living or non-living things in the universe is called an object atita universe chung zong zonga om zia chu universe chung zong zonga thil nung emo nung lo to hrim hrim ang chi ho kha object kan ti chu ni ta ni antinan tuna ka pen ken lai mek ei object kan ta chuan universe e khovel pon a te rc kan ti te object angin kan share thei tina chu chuan maths big a chuan number big khi number big 1 2 3 kan ti te object anga kan khungleng zoning collection kan naya collection chu the action of collecting an object khan meita object hrim hrim pakhat emo pahni emo kanwa lak khom kha thil object lak khom kan nei ho kha collection object ho kan lak khom khan khatiang kha collection nan ti chu nia example all natural numbers less than 10 is a collection atia achan chu collection ani enge ni na chan ti chuan natural number less than 10 chu 1 te 2 te 3 te 4 te tro ti khan collection chu khang ho khan mai ta ni chuan well defined collection kan ti chuan the collection where there is no ambiguity whether an object belongs to or not atia heta ambiguity kan ti chuan thil enge thil example entinan example atang hian han en tamai taila the collection of natural number less than 10 is well defined around tianga tinga well defined kan tin chan chu hemi collection a hian ambiguity kha aum lo ani ambiguity kan chu enge kan ti chuan hemi question atang hian mimal tin misang entinan keiman natural number a hian less than 10 chu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ani kati a tro chuan midang kha student dang natural number ria kha bazot taila a chhana khan number tuna ka soi hawang tho kha mi ron pe do ni omjia chu khatiang ang chi question a chhana a mimal tin ina chhana min pek po a answer pa ngai answer in ang ho hrim hrim ang kha khatiang ho ang kha khatiang ho collection ang kha ambiguity nei lo collection kan ti ta chu ho chu well defined kan ti chu ni ta ni chuan not well defined kan ti chu khatiang ambiguity nei ho khan mai ta antinan the collection of intelligent students in a class is not well defined ani ta ei nga tinga not well defined ani chan kan ti chuan class khata khan zirtir tu pakhat khan an khami class chunga zirlai finger kha ama tan kha chuan entinan class chunga mi moya te zual ate khan mai theini ma se teacher dang an class teacher kher ni lo khan tan kha chuan he tami mei chelam pang zuali te ang kha mi dang kha an ni vele dei thei ti na ni chu omjia chu teacher sang sang azir khan an ma ni ngai dan atang khan zirlai fing an ti kha an chan kha ain ang lo ve noi ta khatiang hawang chi ho kha not well defined kan ti chu ni ta chuan an dot le assets definition a chuan a well defined collection of objects is called a set atita well defined ela hen well defined te tero omjia chu well defined collection ho zong kha sets kan ti chu ni mai ta ni omjia chu collection chunga ambiguity nei lo hawang kha sets kan ti chu ni mai ta ni example a hen an le lok taila example a chuan days of a week aron petro days of a week a chuan keima aina ka chana chuan Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday le Saturday kha anita kha he zo na hi days of a week kha eng ho nge ti kha heta kan thian te kha han zot le tai la
Sunday Monday Tuesday ka chan ang thau kha min pe do ni kha tiang ho mi mal mi sanga zira chan na danglam lo hong kha sets kan ti chuni ta ni chu tiang bokin months in a year kan ti chu January February March April ta December theng kha ka chhan an ta mi dang ba zo ta la ka chan ang thau kha min pe do ni chuan kha tiang hong kha sets kan ti chuni ta chuan set ni lo example kan karon pe ta hian brave students in a class an ta china miang thawan intelligent student kha chu teacher shana zir khan adang lam vek ta ni tro chu tiang bokin brave student bo an quality class chunga student how quality kha teacher mi ta tang kha chon sang mi ta tang kha chuan chan na in ang lo theu kha kan nei theina chance kha kan nei ta kha tiang hawang chi sets chiang lo de wang hawang kha chu a set ka tia kha tiang hawang chi collection chiang lo de wang haw kha chu set kan ti chun mai ta ni chuanin set a hian hetiang symbol hi kan hmang do na belong to symbol kan nei a chung chu hetiang hian kan represent kan chin chia thi ni chu ding ting kan ziang ka ti chuan siam den kan ziang a chuan ala ya kan thai pheng hei hi match stronger belongs to kan ti kan chin chia na chuan ta ni belongs to kan nei chuan belong kan ti chuan ta antinan example karon penga set a kan nei ta ni taro set a khan set a 1 te set ka tia collection pakhata khan ro thai chel nge collection pakhata khan natural number pako ai som ai tem kha kan lo entai la chung ho chu 3 4 5 6 7 8 9 and ta ni tro ti chuanin hemi collection chunga hian 1 hi a oma tro kan hmu theia chu entinge hetiang symbol hmang hen kan represent kan ni chuan 1 belongs to hei hi collection hi a anga lo la tai la collection a ti khang kan ti ta ni om che chu a chunga hian 1 a om ti kan soina khan mai ta ni hemi symbol hi chungo ti chuanin ta hian 0 omem ti zon kha om ta chu mathematical dewa kan chan dan kan symbol kan man thei chu 0 does not then kan thai thanga does not belong to a collection a kha kan ti mai ta ni a chan chu a chunga kha chuan natural number som ai tem kha ani ta natural number a 0 om mi lo wangin 0 does not belong to a kha kan ti mai ta ni kha belong to le does not belong to symbol kan chin chena chu ni ta ni ti chuanin heta hian set kan ti hi a hian kan tar lan dan kan pho chu dan kha chi hi om ta chu a chi khat na chu tabular or roster form an ti ta hei hi hemi mai ba hian listing method pon kan ti thin ta ni hei hi enge entinge kan man dan tur kan ti chuan example mang hen en taila write the set of all positive integers less than 11 atita integer a chuan kan hre theu nga tro integer chuan number line hmangin han en taila number line a positive integer chi kan en awangin ta hi 0 nga kan la nga 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta tro hi kan positive integer kan nei chu ani ta ni ti chuanin question a positive integer less than 11 in roster form ta tro hi entinge kan represent kan tiang kan ti chuan hemi a set a hi chin chianan a kan pe do ni symbol a kan hre tur chu set reng hi capital letter hmangin kan chin chia thina a te b te c te kan all the way to z om zia chu a ai hian in du chuan nang mani pon b te c te du in du khain hmang thei tina ne chu chuan tabular form a kan represent nan chu kan hrianga positive integer less than 11 how kan nei chu
1 te draw 2 te 3 te 4 te 5 te 6 7 8 9 10 te khan ni mai ta ni chonin heng ho hi engtin nge tabular form in kan represent kan di chuan chin chinan a kan pe draw a is equal to curly bracket in kan honga khang ho number kha sang sangin 1 kan te asang ani ti chin chianan koma kan honga 2 3 4 5 6 7 8 9 10 chuan chumi hnuwa curly bracket in thian kan close le mai do ni kha tabular emo rooster form kan tia khatiang ho hetiang hi tabular form anga kan represent dan chuni ta ni na tinge a kan chin chia kher na chan kan kha kan ti mai thea antinan question a positive integer less than 11 n positive integer tho integer less than 3 te tiang question pakhata han zo na pahnih kha lo om thei ta ni khatiang han hei hi b mang tho kha lo ti ta la less than 3 to 1 le 2 khan mai ta ni tro hei hi ngatinge kan represent na san chu all sum te a asset hi engzok nge ti kha kan hmu thei kan chin chia me tan thei mai na tan khan kan hmang ti na ni chu ti chuanin adot lia if for all x belong to n hetiang hian x hi arrange aron peta x is greater than or equal to 1 but less than or equal to 100 aron peta omje chu x kha 1 atanga 100 set chunga hang kan da ngai ta ni chuanin ta hian tabular form hi a limit ve na kha aron thleng ta ni chu hei hi ma se kan represent thei thawa set hang tabular form hangin chu a chin chiana kan manga soitong khan a aya b te x te point hang vek theo ni chuanin curly bracket kan open anga draw 1 2 3 kan ziak nga chumi hnuwa akal zel ani ti kan chin chinang khan dot pathum hangin kan represent anga chuan koma 100 a number top ber kha kan ziak mai don ta ni chuanin kan hriat tur chu hei hi heta hian 1 comma dot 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 100 ti ngan ngot lo tu ni a chan chu hemi 1 dot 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 akal zel ni ti chin chin kan zia ma hian khami set chunga number kal dan kha tiang in nge akal dan mu malakha aruang am kha hriat lok thei thuak tur khang kan ziak tu ni pathum emo pahnih tel kha kan dam sa tur ni kha set range set chunga range lian deuh kan tabular form hanga kan represent dan chun an mai ta chuanin adot le ah hian set builder form kha kan nei le ta ni set builder form ah chuan zia dan big kha kan nei ta tro ta hian question ka ti a definition if a is a set consisting of element x having properties kan ti ta element kan ti ho chu hemi curly bracket chunga number sang sang om hong hi element khat te kan ti ta ni chuan avai hian a set a elements ani mai ta ni set a I elements draw kha elements om zia chu ni ta elements x having x kan ti chu set chunga mi ho kha having properties p then we write hetiang hmang hian kan represent don ta eta a hi kan set a kha ni ta set a is a set lix such for all x kan ti ta hemi hi for all x ti na chuan colon kan ziaka colon kan ti chu such that ti chin chiana nia x has properties p kan ti ta such that x zong zong tan khan
action property ruang am anei kan ti na ni chu ei question hangin han chok tai example write the set of all vowels in the English alphabet ta in rooster form ei hi moro hei rooster form ka te dik lo tro in set builder form tu zo kan ni in set builder form hang kan han da don ta ni ama sadara kan ti tu chu question set collection min tek rengin a chin chiana symbol khan te ngai ta ni set chin chiana symbol mo chu a bok khan la le ta ya a is equal to kan tenga set builder form a represent tu ni bangin curly bracket kan open nga for all x kan tenga x kan ti chu English alphabet chunga vowel ho zong vowel ho zong chu such that khang ho English alphabet chunga alphabet x2 is the set of all vowels in the English alphabet ta English alphabet chunga vowels ho zong chu x ho hi ani ta ni kan ti na ni ta ni chu heta hian x such that x is the set of all vowels in the English alphabet kha karon ti ta ma se ka ji ang kher khen ji angai lawa in du chuan nang ma ni ir om chho pon jek the ma se kan hre reng tur chu a soi tu ma kha a bau pha lo tu ni fi deuh khan ni tho tur ti na ni chu in person deuh te khan lo zia thea chuan example dang han pele tai la write in the set builder form atia heta ve thung question ai chuan question a hian set kha heta method ma sa zo ka listing method rooster form khan ron jeng mitro rooster form in ron pe a he hetiang ang chi anga hian kan hre tur chu khami a rooster form hi kan en chiang kan chui chiang phot tu ni chuanin kan en tai la rooster form set chunga element min te khau mo element ma saber chu 1 khan element pahnih na chu 2 khan hei min ron peta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 min peta ni hei hi chiang deuh kan en chuan 1 atangin tran tro 1 tangin na chho char ani ti kha kan mu thei ta pakhat zelian pung chho char chuanin natural number kha han en tai la natural number a chuan 1 atangin trana tro khan positive number in ti khan pung chho char ta ni chuanin amai ro chu ta hian nai na aron to pa zia chu natural number chu ni a ma se ten aya tlem an ni ti kha kan mu thei ta ni kha enting a set builder form kan jeng kan ti chuan hemi set hi a chin chianan a bok kan hang lenga is equal to curly bracket kan honga for all x such that is a set for all x such that x is the set of natural number less than 10 thì kan zek mai do ni zia chu hemi x a hi helai mi te heng te hin ani mai ta kan ti na ni chu